Sinin chan na chuan rongzi ming na atanga lo ho chu inrem siam na manga anei anupui chu mingzi chu a kau nga la mingzi la chu mei che thoveng tak le poisa du tak ni in thil ei pa in tv lo envel mai maya ziming kau na asha chuan man mo taka chhuakin du tak I lo ho to mo ti in nui var vara ziming la chuan anui mel chungai theilowin ka mei che mangai bernen in melen anawang chawin kapu hne na nei che ka rem ti a idin hun sia ang che a ti chuan mingzi chuan tunge ka ni ka in sha chianga lom ti in za tak chuan a chang ve maya ziming chuan a bianga hmer sakna chu chul sakatum zeta ma se du le lowin ai o tu mai mai hi tinge ka khonga yang ti angai to le in mingzi hne na chuan heta hian million nya oma la ro ti in karta pe a mingzi chu hlim nga hle in karta lak don chuan ziming ko ta wanin du tak poisa ka du law ka mangai tak zet che ti lem changpa chuan kar chu a rap zal zala ziming chuan mangai na ti lo chu engpo ka pe thei che ti in ain hera mingzi chuan a ko ta wan betin min mangai le ve lo pon apoi law ni tin email ka mu thei chuan atok mai ti in angen le vela ziming chuan lungai su thui oya min ngai thak chuan miss rong angin ila om theyang ti in kal san chu vele mingzi chu tho hokin ziming soi angin mangai na ti lo chu engkim ka pe thei che ti in awak vela akart ra lak pa chuan I thil min pek wang hi ni lo se chu lem ka changpe do na moni ka mangai ber chu poisa ani ti ya card ki sin a hlim mel le a chu ta ziming khan message dongin a ena rong ziming first love alo kir mo engtin nge ka ti ange in nei nei hi kum thum ala tling box si law Mr ronga poisa min tiam ka dong man don lawa sin ti in abwai ngal chunga poisa achan don a shat wang chuan a chap zuya chuti lai chuan ziming ron le tin zan ina ti tur ka neya kalo ho don lawania a ti chuan mingzi chuan a kot pe in nem lutuk su o ipuma that lo kha ti in a cha a ziming chuan rel ru in a chapa ni mo ni chinna ka thil soi kha anna lutukem ni ti in chata ka thla in akala hoilet le in mingzi in lo nui chuan a ril ru bo chuan ko pa ziming te chu zu inin mingzi ringo chu angai to a chan pa chuan mania in reng lo khan ka thil pek che so in te ti ya a hoi chuan mei che pakhat chelo ve tak hiron lutin ziming ka ron ki re a ti a chu nu chu zu chung ko fanulem chang zu zini ani a ziming chuan zini chu mu ka nin anung lama mei chelam chu apan ta da ya chu nu chu va pot shokin mingzi alo ni renga ziming chuan helaya te engei ti tungei ni I the ngilem ni miss rong soifei ba e a ti chuan mingzi chu chap der le velin in chung so irimina khata ka ngai lu tuk che a kamu theilawa chu wang chuan ka ron chuak ti in lema changkwal le zimingin min nga yamo ti in aril ru chuan min ngai lu tuk wangin hetilaya zu in turin aron chuak vela ati mingzi chuan ka ngai chea ma se ka ti boy che ka hlau box ya chu wang chuan ka ril ru lak pe na tur dang ka zonga ati le lai chuan zini khan ron kowin khanu kha ka ai o tu chu ami ati chuan ziming chuan zuyang engtikin ngei lo le ta ati ngal zini chuan ka kala changa rei lo te ya keima angdeu zok mu in nupuya inei ti kalo sia a ama hi emni ati chuan ziming chuan mingzi chu amela mingzi chuan chuti chu he nu hi rong ziming first love chu mo ka ai o na na chu a top do na ni hi apoi lawe lo ti ril ru in ziming ne na chuan kalo ho don lawi ti chan kha ani ne na inom don don wang hi ani mo me shil la chu ka ho mai turania I hlimna ni phot chuan engpo ka ti ang tia chap der velin hlim takin omro u ti ina chuak zuya ziming in zui tum chuan zini chuan ziming tingei zui lawa alo ti vela mingzi chu hoile tin anin belaya mu chuan ka tia tinge ziming hian awangai saksi ve ti in a thin rima a chan pa chuan
engtin nge ni theyang unau parong hian khang kum chung zong khan nang zu yang chau hi a thin lunga ada che alo ngak reng che ti tu pon an sha ang chu engtin nge midang a hmangai theyang nangma chawalom a hmangai ti ina shila zini chuan tak tak mo ti in a ril ru chuan zu yang mel ang ka nei theinan she om tam tak ka twara zeiming ka nei theinan tu man min chu sak tur ani lo ti ina ngai twa lelama zeiming chu a driver nen kara omin a driver chuan Mr. Rong khati lai khan kang mai chuakin Miss Zu kha a mel sha theilowin a chheveka anuwa surgery nein a mel a thlak nuwa pe hel che in ramdanga akal ngal da ya kumtam taka ombo nuwa aron let le thuta thil diklo engemaw chu a omin isheve lo mo ati in makati thu chu a shila zeiming pon thil danglam chu sha in chhoichang tur chuan a shila a driver bok chuan tuna Miss Ju alo kir to boka inpui hi engtin ngai ti don tia a zole chuan zeiming chuan mingzi chu ngai to in poisa ka pe ang ati driver chuan mase madam hian a hmangai ro pui cha sia poisa wanga narmai thei ani ka ringlo ati le chuan zeiming chuan anno panlaya a me chekom chin jo yang ne na an thalak chu eni ne ka she thiam bik lo poisa bak lo chu pek thei ka nei si lawa ti ina chang le lama mingzi chu first love an na ni reng ti ya phun lut no in zeiming nu lo chu reng chu a mu a nu atlai to sia engei lo ti in mau nu nel om tak ang chuan a om nga la anu chuan I lo le shat lo takin jo yang lo le to a jo chung kwa ten zeiming hi a ma a in hwal na kha ti hlotling turin an du a I o na hun chu a top to e man mo in imung ra la la chhuak ngal ro a ti chuan mingzi chuan indu huna min kawin min na chhuak anga mo nangni ho hi thinlung po in nei lo a ti a phun no anu chuan million ni chegrun phorin he lala ka fa pa hi kalsan nga lang che a ti chuan mingzi poisa du lu tuk chuan I he lawin aban nga la mase anu chuan lo la son le in mingzi chuan kanu zeiming hi ka hmangai tak zeta sin poisa hian ka du na hi alei thei do nim ni ti in a chabir kwal le vela anu chuan hetiang hi inol tur ani lo asin alo ti lai chuan mingzi chuan million nga min pek chuan rong chung kwa hi ka chwa san nga lang ti in chek chu ala ngal maka anu chuan eng thu moi soi a ti chuan mingzi la chuan a suitcase la nga lin nu diktak chuan min pai chwa hun hi ka lo ngak chara ka in ring sa vek a ti chuan anu chuan ka she sa vek ka fa pa hi a poisa wang chawin idu ani hi a ti le mingzi la chuan chek chu pe in nu sign ro le a ti nga la sign pa chuan voi khat ma ka fa pa hi ron ti boy to suang che ati mingzi hlim lu tuk chuan in chen na le kha chu sign ve nga sok sokin hlim tak chuan a chhuak ta nga la konga kal lai te chuan a hlim lu tuk chu alam vel chu ta zeiming in ron ko lin a in bol na tur siam sak tur chuan a shila ma se mingzi chuan a oti dang lamin I number bag hi a omlo ti in ada mak swal lu tuk I first love nen khan lim dewin omru ka tel ve ngai to lo a ti sep a kuta mi pa le me cheno pang thlak a kol chu eni ne ka shat na ka hlawa chang he thlak chau hi ka neya he ti khopa mishing tama hian engtin nge ka chung te ka zon mu theyang a ti no a poisa tho chwa pho tangai tu na shi chuan nu te su en kol na tur kan ti khotlai thei lo a ti le lama zeiming ho chuan in chen na le ka mu chuan thin rimin khongya om ati a driver chuan bila zong hi ka zong to ka mulau ati chuan zeiming chu thin rim hle in a driver bok chuan Miss Zu yang lo le to wangin madam hi a thin rim anyang alo ti chuan zeiming chuan a thin rim wangin min chenang mo alo ti por hlura driver chuan Mr. Rong madam nen inin lai chi na hi a thabok sia osam tak chuan akal san che ka ring law mase tun chum chu madam hian ring swal che in khoya emo biru in mu theilo le thil po e theilowa a tra ka ring alo ti vela zeiming po aril ru ha ve le in milo mangai tak tak ka lo ring bik lawa ati driver la chuan madam hian a mangai tak ze che ani ti in love sign siam vela chu chuan zeiming chu ati nui suk driver bok chuan
mà se madam mi sia hi anget lo sia ite lo chuan mi in an lo ti boy shim shimang alo ti le chuan jiming chu mang ang ta nga lin zong munge ngei tur chuan thu a pe nga la chuta driver chuan bi thlale in jiming chuan suming ji contract manga in nei ni ma ila ka phalna tel lo chuan min kal san thei lo ti in ama chuan aphuna driver in a sha chuan ba ani lo ati mingzi chuan noi tlon pa chuan anin hmangai tak zeta lo po chen kha thil dik ani lo ati le po chuan Mr. Rong chuan ka thui pom lo ni chuan a ngong tur ri shat kha alo ti maka mingzi beidong chuan ka in hmangai tir thei si lo lom ti luina hmanga in nei hi chu ani po ahlim lawang ati le no no a Mr. Rong chuan ahlimang ti in ho a vati hlim tur chuan a cha zui ina ho in ante su en kol na tur poisa a thon thu suran shilin en kol man pe va tur chuan a shil nga la suran chuan unau nu kum thum liam ta a kang me khan kan chan chuak ringo che a hetianga min rul hi angai hlei nem ti in alo nial ma seming si chuan a holi tuk ka ti tur lom taka to swal ka to ma a ka mel omda ni she theyem ti in a zot nga la ma se suran chuan an chan chwa la ya a mel chat vek thu so in shat chwa in a yem ni ati a mingzi chuan anei lo thu so in ko landa atlero en pa chuan ka zalen ta kha mi shing khan min ngai ve angem le ati a angai to lai chuan jiming in kongka ron ki kin hong nga tur chuan ron ti chu fele mingzi chuan atlero thu ru nga sok sok in damlo ang deuh chuan khu der ta velin biruk na tur zong kwal nga la jiming ron lu chuan khuma damlo ang mai chuan mu in du tak ilo kal ni mo kadam lawa ka tho thei lo ti in na deuh ang chuan le ma chang vela jiming la chuan in a chang kan bawin in cheni rot vela mo iwa hwai sen ve ati chuan mingzi chuan a chan chu kadam lo na sali tuka doctor pon thlakhat sa hun ka nei to thu asoya ati le jiming chuan chu te chu katan phurit ni idu lo wang ti na emni lo ti in mingzi chuan diktak chuan ka hun to phi ibula man ka du a ma se miss ju alo kir to ti ka shat khan ka thla muan pha a ati ta vel jiming la chuan kal turin ka ti hleinem che alo ti chuan mingzi chu chap derin thengil ro soifya ngai lo kal to ro ati chuan jiming chuan sha thiam vekin I tong dan kha thi moi to riwa ang si lo ve ilem chan hi zo to chuan hoang nangma inikal don nge ka phwar hlom don che ati a mingzi chuan president Rong nangle miss ju ten in zom na thok takin ne ya inin kara lo tlak ze ka du law kan pani hian in chen fel vat zo kang ka la ka in thiam lo vek chuan zang dom na tlem te min pe la ti in atlon ta vela ma se jiming chuan zo yang dik tak ka ni ti ya kol da in thil the ni law a thi tur kha ka mit nge in ka musi a thil the ni law jiming hi min lak sak lawang ti in ama le ama chu a in fui zo ya chu ta jiming te in pu chuak nen anin ton chuan phakar chho in hetaka tur hian mingzi hian min kawa apasal lo nai to lo turin min ti ya ati chuan mingzi chuan ka ti reng reng lo ti in makalo ti zok le a jini la chuan ani chuan enge heta kalo ti anga diktak chuan mi su in address po min pe ya ati le zela jiming chuan su mingzi ikal thui ma ani alo ti chuan mingzi lung oi lo chuan ka kau lawa min oi na nge ati a jini chuan jiming hian min ring zok adikem ti in jiming chu akai ta khera jiming pon lo nar lo mingzi chu zalo takin anui taringota jiming chuan su mingzi soisel turine chuan ka hne na local to angche zu yang ti boya ngai lo ati chuan mingzi chuan kut bengin o in pani hian inin me tak zet phakar dun lu tok ti in lusan magatuma jiming chuan potle tin I tong kam khaveng charo ati chuan mingzi chuan chutia kanin chen don tho chuan ai o tu fel le thu oi tak anga ka omangai to law tu na chang chuan omda noi ti vel hi soito su ti in ain hera ma se jiming chuan lo van tla tin kanin chen le chen lo chu ka thu ani thutluk na siam turin dik na inei lo ti in a thla du law
zeni chuan aril ru in ziming tinge he nu hi ingai ven em I hmangayam ni lo ti in alo thik ru hle a chuta phakar cho in mingzi chu unang nu min ngai dik lo su o ziming hi kala hmangai renga ma se anei to che a katina lawang che chuan ziming pon atina che kaphal lawang ti in ziming ne na chuan unang nu boina hi chingfel photla chumi suwa kan chungchang hi ani lo chuan ka thinlung hi adam thei lawang ti in ziming dara chuan na be vela mingzi ngai lutuk chuan chutia min ti nat I hlo veu te chuan poisa min pela ba ka ziming ka nei chan po poisa wang thau ania ati ve ta khera ziming chuan eng thu moi soi alo ti chuan mingzi bok chuan khati lai ka nei chan che po poisa wang ania ka kal san don cha chuan poisa ten lawin ka kal hau lawang lungai su min pek nem phot chuan ka ti boi to lawang che ati maka zini lo hlim lutuk chuan acha engzat ngei du ti pa a chek phora tum chuan ziming chuan lo dangin milen som nga hi ato kemati in akart chuan na vuma mingzi chu aril ru na ve tho ma se kar chu charin tok lu tuke chuan tun kum ni chung khan kalim chan khan atilom che em ati a ziming chuan ani chuan khang kum ni chung khan min lo hmangai ngai me lo ti na em ni ti in a zot mingzi chuan rei lo te po ka hmangai chin ngai lo che ti le makin ziming chuan lem chani thiam hle mai min shin lo la chu ka she thei me lawang ati a mingzi bok chuan min fakna kalomi ani chuan nang le miss ju te hlim taka oma fa nei va turin do sakna ka hlana che u ti in a kalsan aril ru chu na ve hle ma se poisa amamo em wang chuan ama chu ai nem lui sham shama ziming po aril ru na in zini chuan khatyang goldigar lungai ma su ti in a nema ziming chuan ngatan ma ngai lo ang deuh chuan khatyang poisa a le thei wangin tinge kalunga yang anui za thlau zok ati vele a zini chuan ke chau hian ka hmangai tak tak che ati chuan ziming chuan ani chuan tinge khati lai khan min kal san si ti in a zot zini chuan ka chungten ramdanga kal turin min ti luya lom kal san che kha ka du lo ati nga la ma se ziming chuan do ti soi lo ti in do ta ni lo ati chuan I soi don lo mo a tha ka ti lui lawang che idang lam to lutuk ati chuan zini chu lau thong ngalin danglam mo jiming ka mai hi ama angkha ani lawem ni ati a jiming chuan ilanda ni lawin tiya ngai to in ka she thiam bik law tunkum ni chunga I torte I soi du chuan engtik lai po in minron pan thayang ti in ti tur danga nei thu soin akal sana zini chuan khang kum ni chung zong khan ju yang angin ka insiam thei shama su mingji ju yang ini emo ni lo emo min ne chuang lawang tia kol mangin mengzi da bau tur chuan thu chu a pe ngal jiming chu lola thin rim hle in assistant in madam chu irwalin aron hodu nangi alo ti te chuan khatyang lem chan thiam lutuk ming kha soilang to su engkim kha a lem chan veka lom lo ni ati assistant chuan oi lawin madam khan ahma ngai lutuk che ahma a I chuan na flight ta accident jumpo khan phekhok po bun lawin atlan chhuak nga la angai to lutuk che ati chuan jiming chuan tinge chu thil chu ka shat ngai me lo ati a assistant bok chuan englaw madam khan I chuan na kha alo she swala chu wang chuan mi a ti ya I ko a hlo wangin shil lo tur che in min ti ya madam khan ahma ngai lutuk che ma se president rong nangma thiam lo zo khi anya iti du da thei boxi a ati chuan jiming chuan kati du da ngai lo ti ngalin assistant bok chuan I hawin I shem china lo en ringot po kha shom ka lo ti chin ati le zela jiming chuan chuti chu min kal san hi atan chuan a hadam thlak don ani chu ati assistant in thil dang lo soi le lai chuan mingji biak chu tumin mingji chuan lo block dai to hi alo ni a le lama mingji chuan suran le anti su te thil tur le ya a bazar ho chu suran biak lain abula ka runding in an kidnap zui amit tom sakin an phuar boka kidnap to te chuan
email thareu hle mai tia zoi kwal velin an chhaya mingji chuan min chhuar ru ti pa in pakhat kut chu a se saka chupa thin rim chuan beng sukin mingji mang ang a tra lai chuan mingi chu ron kalin chemte ya mingji mai ti ni ne email hi mu anin om khop mai ka ti chemai do nim ni a ti chuan mingji hlau thong chuan chutiang chuan tirul su heng thil hi poisa wang ani chuan ka pasal chu rongzi ming ania bazong ru a hausal tu khtia soi chuan jini chunu yin chutiang khop chuan itan poisa a seng du in iringa mo a ti mingji chuan chutiang po ani lo ke ai chuan ani chu a hlu fe zo kang manjok ru rong city ya mi hausa berania abial nu po ju chung ko fanu nei chun ani boka an pani chuan manjok ru in man theinan ka puyang che u ti in chwa tur chuan angen ngal mol mola chuta jeni chuan tlo thu in eng ang nu puin nge mani pasal te zwar ngai ati mingji la chuan thile dam in kar ani to nu pa te chu anin kara boina om chuan an kong ve ve an zo sang thin ati le a jini chuan I mangai tak tak lo ani chu alo ti chuan mingji bok chuan thile dam in kara mangai na ila soi theyamo tia changin chwa tur chuan angen le a jini chuan ril ru in hetiang me chia mani ma sel tuk hi jiming hian engtin nge nei thei ati a chuta mingji le thal reng bula chuan a ke da na yin ka phei khok hi lyak faila ka chuang che ati ma se mingji chuan a ke lo se sak wakin thin rimin amitir te ne na mingji haltur chuan a shil zuya lelama jiming office a suran khaman mo takin a ron kala mingji an man lai khan anin byak lai lo ni a jiming ne na chuan mingji chunga thil chalo a thlen thu a shil chuan jiming chu phu zokin zong tur chuan a chhuak ta ngal mingji omna an hal nu loka jiming te porun thlengin jini le amitir te chu an lo bi ru ngal jiming chuan mingji mu chuan chan tumin akala anaw te chuan a hlo om lu tuk tia an lo dan po chuan kal luin mingji ni kho shelo wa tu chu pomin chu mingji ka thu lowin min kal san thei lo har ro tia awlom lomin kang mei la ka chang chuan om chhuakin hospital an pan ta ngala jini te chuan an kal yam chu thlirin joyang mel putu zok kanya tinge ani so angai to zok jiming min mai turin ka siam don che ti in a thin rim hle hospital lo langin jiming chu a lau thong hle a mengji lo harin ngei om deuh chuan president rong mi boy takini boxia minom pui ka ngai lo ati a jiming la chu indu to ve hle in chu po chu ni se kanu pui ilani thawa I chunga engthile mo athlenga ni chuan ka mo phurna ani atile a mengji chuan aril ru in mei alamin chan tura local kha ama hi ani theilawang kamit vai mai mai anyang ti in jiming ne na chuan ka chunga engi mo lo thlengin ramhwa ya po chang ma ila kati boy pe to lo che atile khera jiming la chuan lom na chang poi shelo omdan mo ye she box si lo ati chuan mengji po chuan engi first la follow kir to a engi kalaka hiani la du milo manga yem ni ti in nuin chutiang ani phei chuan min chor mana asang to don ania ati kwa levela chuti la chuan jini kha pangpar nen lo kalin una nu mengji in accident tok ti kalo sha a ka ai o in alo nem chin che sia karon thlo ve ni hi ti ya pangpar pe in mengji mel chu chang le zwale ani ne email chu ka mel nin ain ang tak tak ani hi ati kwal vel mengji la chuan lo ei lo ru hle a jiming chuan mel in ang ro rawa ani hi chu a hlu lem lo ati kher mengji chuan a first love alo lan mel chuan midang hlakani le to ati ril ru jiming bok chuan I har chato boka ina em lawa ti tur dang kanaya ti ina chhuak zui mak chuta a assistant khan kidnap tu te kha kan sheto ju chung ko chha hlo te anya aron ti chuan jiming chuan tinge ju te chuan than du ang ti in a she thiam lo hle a assistant chuan madam hian miss ju kong adal wangin an fanutan kong an lo sia sakani mai lo mo atile jiming chuan ngai to wung in a chuang te chu chutiang mi an ni lo thil dik lo chu a omani ati a
assistant bok chuan Miss Ju hi ani theyangem alo ti chuan Jiming chuan chongzoi tura signalin Mengji room chu angai thlarut a ngal lelama Jenny chuan nopan laia indu to kanya lowin rol to su angche ati chuan Mengji la chuan nopan laia indu to si chu tinge nupuya anei lo che alo ti let Jenny la chuan a chan chu minti loma duwang ati a Mengji chuan ani chuan man mo in thlem vat la ikong kadal me alawang ka thlop lutuk che u ati chuan Jenny chuan su Mengji min va musit ve nang mi hnoi hnung min el tur hian engdik na ngei nei ati le da ya Mengji chuan ka ruk sak lo che ka pe jok che a shim shimin he pa hi ka du reng reng lo ma se thlem vat ro min chen va theinan in chen na lekha assign du lo tlata ati zui mol mola Jiming in an soi lo sha chuan su Mengji ti khophian mo min kal san chui lo duwa ati ril ruwa a chuak ta maka Jenny thin rim chuan su Mengji izak thailo reu hle mai zirtir na pek ingai ni hi tia bena tum chuan Mengji chuan lo dangin a beng let zoka Jenny in khoile ta tum chuan a pangpar ken chuan a mai lo nar saka chuta Jenny chuan ka nar ti in lo thong deuh chuan a nar chu en ngal Mengji chuan tinge inar kha alema mi engzat nge sen alo ti ngal Jenny chuan plastic surgery ka tilaw atak vek ni hi ti in a thin rim hle a Mengji la chuan kha I ailit te po kha aleman ni kha atile khera Jenny lau thong chu ain endik ngal Mengji lo nui chuan shathiamin su Mengji I ato ni hi ati a chuta pon lama chang doctor ron awa Jenny chuan a first love hi mizom takani kalo ringa ma se je chalo dewa nei ni hi ati zui nwa nwa doctor chuan mangai na lama in mel mak na mo ani ai khan email thazok da yania imi pa in athlang lo che ani chuan ami ta dela ni nge yang alo ti chuan Mengji chuan chutiang po chu ni se a mangai zo ka lom ti in a phun zui nwa no a Jiming chwa khan apu ne na Mengji chena du thu lo va shila ma se apu chuan kum thuma tin ma chu alo phal lawa Jiming chuan tinge kum thum kher su Mengji kan nei angai chan ka she thiam lo ati chuan apu chuan ti chan ka nei ani alo ti a Jiming chuan he su Mengji hi she chang lo ani kha min bum char chara min mangai angin le malo chang kwala ma se atak taka chuan ngatan ma min ngai lo ti in alung oilo na chu asoya apu chuan chuti chu I first love lo kirwang ni lowin I thin rim wang zokin in chini du ti na ami alo ti Jiming chuan thil sang dai an ni thu asoya apu la chuan she thiam tak chuan no pang cha a hlui chu nolin athar I thlang ani alo ti a Jiming chuan ju yang hi ka the ngi lo alo kir huna chuan kapom li ang ka ti a ma se tu na ju yang hi chu adanglam riawa tiril ru in apu ne na chuan a cha e kumthum nuwa ka chenang ti in ain hera apu chuan login tutluk na siam nga rum su uluk takin ngai to la su Mengji hi no pangfel takani ipu tutluk na hi ringang che ti in Jiming po achwak ta ngal hospital lo langin Mengji mu hil chuan mangchia nein juyang dik tak chu an chia hlo jaw yan chuan athik wangin tha lo tuma Mengji hi juyang dik tak ani wangin thil thleng chu amanga mu in lau thong tak chuan a har chhuaka ma se thil thleng chu chiang lo roya sha in doctor han khan mangchia wanga lau tur chuan lo nem nga la Mengji chuan doctor thil ka she chhuakin ka sha kang me thlen nu khan thil engi mu chu ka sha ani ti in asoi chiang lu tuk theilowa doctor han chuan zo chik dewin Mengji chuan me che pakhat mel che deu a oma min hal hlum lo tuma kumthum liam ta a kang me chhuwa kha ti pal thil ani lo ti na emni kha nu kha o ka shat nu ang lu tuk ti angai to in alu chu aron na Jenny o nenin ang ti in a soidon chuan doctor chuan ngai to lo tura ti in shet na lo tam tak lo en kol to a ama athil thleng anga an soi hi an ngai to na mai alo ni zelania ti in mu reng lawa kal kwal tur chuan shilin anin kai chuaka
Mengji chuan Jenny o nge yani ti yala ngai to in makati hle a chutia anin kai chuak chu Jiming chuan ron mu in a thin rim chuan doctor han chu ron nem sonin Mengji kwa pa chuan kan nu pui ani hi ikut khala son ro aron ti mak doctor han la chuan a paslini anga iti tur iti lo ka ti phal box si lo alo ti a Jiming chuan kan nu puin mamo nei chuan mindil the ilo in rol na tur om lo a ti le khera doctor han chuan a du chu isha em a ti le chuan Jiming chuan a ming enin han feimo mi nu pui boy pui nuam iti me hle mai a ti a han chuan min za ro alo ti chuan Jiming chuan Mengji pomin za tlak chu kan za mai ti in Mengji chu ruma alu pui ta maka khuma ngatine in chen na le kha ka sign ma chu kan nu pui ilani a ti chuan Mengji chuan ani chuan man mo in sign batla alo ti Jiming bok chuan I chong dan chu min za lo hle mai lo ti in Mengji chuan a chan chu tuna tak hi chuan nang ne na in zom na hi ti cha vat ka du chu wang chuan ka thup kwal ve pe to lo ti in a chang Jiming chuan kum thum charm ala zo lo lem I chan pe to lo pon ka tan ila chana ngai a ti a Mengji chuan lem ka chan don chuan ka lem chan man hi asanga sin min roi du chuan kan soi fel tur ani alo ti le a Jiming chuan I hlut na asanga mo I thil engkim kha ka pek che ani lom ni ti chuan I hlut na ila soi nga mo alo ti chuan Mengji chuan khang ta chu ka theina manga ka hlo chho ani kha min pek don chuan ka hlut na she masaro a ti lai chuan Jiming chuan a mai tlanga merin tu na min byak dan kha ile sham hle mai ti in nek du che si lo chuan abianga anem sakta vaka Mengji la chu lo tal na sa in min tina alom ka ma hi siamani hi ti chepal tala siam chatle angai do na sin ti in a hau ngal Jiming la chuan lo she thiam lawin Mengji bok chuan plastic surgery ka ti alom a ma in accident ka to ka mai chan ve hi a cheve ka a tinwa noa Jiming chuan a mai chu en chiang in surgery iti mo tingi a ma in soi ka shat lo a ti Mengji chuan min sot ngai hlei nem imit le thin rungin a mu chu kha mei che thiang hlim chau kha ania min ngai sak ve em ni alo ti le deuh khera chuta thil ka zo tang che ti in a kum zat om chu a zot kwal vela chuta in ti thin rim le in chena du thu chu a soi le Jiming chuan a chen don lo thu a soi chuan tingi min mangai box si lo wa min kal tir moi thei lo ti ya a phun mol mol la chuan Jiming chuan unlimited card ron phora a chong lai po chu a top chat Jiming chuan miss rong ni in ka nu pui ni chun zom la I du za za I mang don ya ti ya them chuan Mengji poisa du lu tok chu in ngai to in bum mang ka ni ti she chung in min kal tir du box si la ti in lim deu chuan card chu ala a Jiming chuan ka poisa wang chawi min lo mangai ani mo a ti chuan Mengji chuan tlon le velin engtin nge chu tiang ani theyang du tak ka mangai lu tok che ni tin hian mu che ka tu asin a ti vel chuan Jiming la chuan I lem chan hi du tok te in thlak nang lam ma hle mai a ti a Mengji chuan jing tin e tur sem sak che in I mu thi lai pon ka sin chatir bok che a I ei du le du lo zong po ka shevek I dam lo pon zan kho a en kol che in ka tlai wara ti chung chuan I poisa wang chawin engtin nge ka hmangayang che I poisa chu ka hmangai nge ya ma se nang po hi ti in a noi le vela Jiming chuan a ma a Mengji in ator ai ator lai te chungai to le tin a vai chuan a lemani theilawang a ti chuta Mengji la chuan soi cha lawin ti hle in a bul na ya ka om chung chu juji ni na dik tak she chuak in ka ni na hi ka she chuak ve thei bokanga ti in lo ngai to vela Jiming in engei lo ngai to a ti chuan ka pasal hi a chhelo lu tu ka ti pa in abianga akis lai chuan suren ron kal thuta Jiming lai lu tuk chuan ti tur nei thu soin a chwa san zui ta mak suren chuan sup te ron ken sakin Mengji chuan tinge ani khai hlo em lo ti in suren chuan a sol mel em alom ba ka I chunga a tha box si lo
unau nu kanu enkol na tur poisa chu atok to abula khan to lo maila nangma mangai deuh tu chetongin inun pa ngai takin I hmang to anga ati chuan mengji chuan poisa nga hi a hle theilo ti pa in ahma a gyming card pe kha phorin ta hian million somnga oma minlak sak le ma in man vat vatangai ati a suran la chuan hetiang poisa tam tham hi engtin nge kan manang alo ti mengji chuan amamo tu te hne na kan mangdon nya anti su anga enkol namamo te hne na po aman thei ti in kar dangron phor le in hei hi chu ti in anui ta varvara nakina chuan suran nen chuan hlim taka basarin an du du an lei kwala lelama jiming chuan poisa man na chu lo dong zelin mengji kol ngalin engthil ngei ti a kat kha I hmang popopem ni ati chuan mengji la chuan du tak I thom no turte kaleya I in leidu si lawa alo ti chuan jiming chu hlim ruvel hle in I thil tur po le ro ti in kola da a mengji po chuan soicha in ti in a hlim le hle Jiming assistant chuan madam kidnap tu kha miss chu miroi anya aron ti chuan Jiming chuan engtin nge chu tiang chu ati the ju yang hi chu tiang mi chu ani law chu mengji hian apoi soi box hi law tinge he tiang ati li ti in makati hle a lelama mengji ten thom non en kwalai chuan jini lokalin e heu thingtlang mi khopuya an lokala thil moi in mungai law ani mo I thil hau zong zong kha Jiming poisa iruk manga ine ani mo aron ti khere mengji chuan enge ka pasal poisa ka manga engtin nge ru ka ni theyang ka du za za min pe thei ati let ve mak Jenny chuan nang le Jiming te chu inin chen to ni lom ni alo ti chuan mengji chuan ni lawe kan chale to lu tuk en la ti in unlimited card chu a mu khera Jenny chuan Jiming poisa iru tak tak ani hi ti in donate tu hne na chuan he nu hi ruk ru ani hi I dor atang hian chhuatir ngal ro ati mengji chuan I chong kam kha film khur ro rong Jiming le ke hi nu pa kan nya he card po hi dan anga ka ta ani bok ati chuan Jenny chunui sakin dan angin mo mase konchak manga in nei moi mai ni kha I the ngilem ni alo ti chuan mengji chuan ril ru in engtin nge lo sha ta he pa hi chu engma zep theilo ani hi ati a Jenny bok chuan engma ini lo chia lo midang thun hnuaya omve mai mai ini kha da thalanga email kha en ro ka mail angilo put ve deu wang ni lo se chu phe khok keng tlak po ini lo ti in a hnoi chia le a su ran lo in rol ve chuan Jenny chuan tungei ni a min khoi ve nga ma ti in a beng mengji thinrim chuan khoi let ve tuma mase dor nei tu te chuan lo dangin Jenny chuan ju chung ko ro khom tu tur ka ni hi min be thei hi in chuang jok ta che u alo ti chuan mengji thinrim chuan ro khom tu a khatyang mel phakar lu tu kha engtin nge ro khom tu ni thei ti ya khoya tum chuan Jenny chuan lo beng ve le in nang ang mi hnoi hnung mi taru ching khatyang a chong tur khan engdik na ngei nei ti in che tak tak chuan a chong khuma chutia soila chuan mengji chuan kidnap tu me chha kha ani ti a she chuak chutia an boi lai chuan Jiming ron kalin engthil ngei le ti in an bul ron thlen chuan Jenny mu chu makati hle a chuta mengji chu har chuak thutin Jiming kwa pa chuan bazar pui tur che in kalau kala ati vela Jenny chuan inin chen ani lom ni alo ti chuan mengji chuan kwa nge sawin ateulo alo ti vata Jenny chuan he nu hian engmangin nge Jiming hi alo thlem le ka da bo fatanga yani ti in Jiming kwa pa chuan naktu hi ka birthday yan ya min man pui tumani lom ni ahma pon ka birthday ya piangin ka bulai omsia a ati a Jiming in chan don chuan mengji po chuan ke po ka birthday ni ve tho alo ti ve le ngal Jiming chuan I birthday mo fashai ni lom ni ati chuan mengji chuan fasha ni chu enge boina fasha te chuan nu le pan nei lawa an pian chame ro an lom ve thei thawani lom ni alo ti a Jenny chuan engtin nge fasha in pian chama nei theyang Jiming ka pian chama ni tak tak ania alo ti ve le mengji la chuan engtin nge fasha in pian chama nei lo thei bi kang alo ti ve le a anin hniale Jiming ning lu tuk chuan du tok ru ati vaka
Jini bok chuan Jiming ani chuan nak tuk chu tu bula zawk ngei om dawn ti in alo in la khawngei thlak vel Jiming chuan Mengji chu melin ka thutiam chu ka hlenang ti in Jini nen chuan anin kai chuak ta ngala Mengji chu ril runa hle in Ju Jini in min tha tum ti sheta la ani kha ila thlang thawa ngem ti in aril ru chuan a soye suranin lungai lo tura lo ti chuan Mengji chuan ngatan ma ngai lo ang chuan a om khum ta ringot Jiming te chuan tereu en kwalin Jini in bengbe pakhat nala ti thu shil chuan Jiming chuan ril ru in Mengji pon hetiang hi angai na ti in pek turin ati ngala Jini chuan ata ture muti in alo hlim ngal hle ma se a ngak tuin ron pek chuan Jiming chuan alo lawata Jini chuan kha mi te nom nu ta tur kha em ni ti angai to in Jiming ni chen khan Mengji khan thil to deuh deuh aleya a hmang hnem khop mai ati Jiming la chuan lo en kwala meeting ka nei sia ka kal phot mayang ti in ein hera Jini in a kau chuan he mol hi kata vek ania I du dui mu chuan ka hmingin I lo la mai don ya ti le in a kal san zuya in a ho chuan Mengji a zong ngala mei chuan madam chu anu le pa te bula a kal thu a shil chuan Jiming chuan a thin a rim le wangem ni a hwang tau so tle mai ti in a give le po en chiang lawa la in a chhuak zui le a atuka chuan restaurant a Jini nen thil ei dunin chutia anom lai chu Mengji chuan en thla in Mr. Ronga mu turin thla alo lak ruk saka Jini chuan Jiming kutwanin a thin lunga om reng chin thu te chu a shila Jiming chuan kumthum liam ta a thil thleng dik tak chu zot le in eng thil chiang nge I tor a ti chuan Jini chuan ka chung ten min nor luya a ti lai chuan ei turun thlengin a hma khan katan give ilain ka shia min pe to la a ti ta dai Jiming chuan a pe ve maya Jini na hon chuan zungbun lo ni in a hlim hle a Jiming nupuya min som ti ni em ni ti in a bun ngal Jiming chuan give chu ala swal ti a she ngala Mengji po chuan lo la vekin nupuya te a som ve la mo in chen nuwa chen dun an tum ngalania zak thei lo lutuk ti ya lo thin rimin a chapa a mi tui tla a mu chuan engwangin nge ka chaang sotiang mi pa son a phu lawe a ti le no no a sura nin ron kholin engkim pe felani to jo chung ko a chuan kan kal do nim a ron ti chuan Mengji chuan a cha e so mi te nom no son engthil chang nge thuru ka nei kan sia ang chu a ti a lela ma zungbun chu Jini chuan lo thola Jiming chuan kumthum liam ta a ka lekha anya alo tiwat Jini chuan ka ri na ka hlo dewan yang ti pa a akhung chuan Jiming chuan lo la let watin I tok lo chuan bun lwe ngai lo a ti a Jini la chuan a poi lo ka sem chatir mayang I som na kha kapumania a ti ngal Ju chung ko ina chuan Mengji chu delivery anga in chein ju yang thil cha da tur ang chuan in soin ju yang room a chuan nakala a room en kwa lai chuan mei te local thuta chuan lam siam kwalin tu in tur lak sak tur chuan atir ta da ya chuta thom hnokar vele en kwa lai chuan ju yang le Jiming thalak dun na a muta thuta ina chwa san don chuan ju yang no le pa te chu lo ti ti in an fanu mi zia amak thu te chu an lo soye apa chuan thum liam ta a kang mei chu atang khan ama hi midang hlak ang mai ani alo ti vele a no ber chuan chap chung chuan khati lai khan han fe khan lo chan chuakin plastic surgery ati saka kan yang laka ari ruput hi arin tlak le in ka sia ati le pa ber chuan ma se kan yang hian rong Jiming a du boxi a rong Jiming hi mi thata ani in ka sia ma se tu na chuan nupui nei to boxi in chentir chu nu le patan chuan har slutuk kan ti thei lawang ti in she oman lo ti hle a Mengji in kang mei le han fei ti ya alo ngai to lai chuan mei chuan chhuak turin arun ko thuta chumi thoma chuan madam ju te chu ron hoin Mengji an mu chuan yang ti in an ka wa Mengji chuan hu chuan madam ju chuan khanau kha kan yang nen anin ang lutuk abikin amit kha ti in a chap hluam hluama sinin thlakin Jiming te chuan
Juyang plastic surgeon chu han fei ani thu le ama a Juyang mate mil cheve tak main akom chin kha ani ti an shetel boka Jiming chuan mate chungai to le tin voi kha chu Juyang omlo hla na avalen chumin chu mate chuan adu thu shilin alo thlem to a chu mate ku ta khwa wang le Jini khwa wang ne na in ang cha cha chu sha chuak ngal bokin Jini hi alem tin emni ati ta sup assistant po chuan a omza chu Miss Jenny hi Juyang ani lo ti na emni chuan Miss Juyang tak tak chu khonge omta kang kha kang me khan aboral ti na emni alo ti chuan Jiming chu thin rim tharin Jenny DNA test tur chuan a shil ta ngala chuta Jenny chuan in mutura ron texin Jiming chuan tungei ni cha kan enang chu ati ta sup lelama mengji le han fei chu thilan lo e chuak ve a han fei chuan alem chan chu chun zom zelin mengji du deuh ang chuan a om vela mengji chuan min ngai to hle mai doctor ti tur chau chu an ni ka ring lo tum dang in nei adikem ti ya zo chuan han fei chuan adu thu chu a shila mengji la chuan lem chang ve thawin pasal ka nei sia alo ti han fei chuan poi ti lo thu te soin abula omtla tur thu soi pa chuan aku chu chel sakin mengji chuan aril ru chuan Jojini tan I thok ti ka sia engthil chiang nge ti in tum ti in noi lui sak pa chuan min ne hle mai ka pasal hian chu tiang thil chu min la shil ngai lo reng reng ati ta vela chute anin biak lai chuan Jiming te ron lut ve che in Jenny chuan ako mu ta khera Jiming thin rim chuan mengji chu pot tho nga lin keima hian ilom tok lawem ni ati mengji la chuan iti angka ti ve ni mai enge adik lo bik na lo ti le tin Jiming chuan adang lam lutuk nang le ke in kar thil ani ati le a mengji chuan enge danglam bik na nupuya po I som kha ati chuan Jiming chuan asha da na zo chuan mengji thin rim chuan midang thlan theina dani neya ti in han fe kwa kher pa chuan keipon midang thlan theina ka nei ve bok ani lom ni ati a Jiming chuan hun tha ka peliang che karwalin ron ho ngal ro ati po chuan anial zela chuta Jenny chuan ani le doctor han hian abum chea ien lam theyem ni alo ti chuan in enquire ralin Jiming chuan ingtin nge ming chui lo shat ati Jenny chuan atong sol ti shanga lin a voina hospital la mengji ka tlo khan ka mu a ati ve ngal sa ya an ngoi chup lai chuan Jiming chuan aril ru in Jojini hian min ring hlel thei lawang ti angai to in Jenny ne na chuan ngai dam dilin chung ko thil hi ka chin fel zo zanra kan ei mai don nia ati ta ringota Jenny la chuan kan pani in kanin hwal to a ani ne na in kar hi iti top tur ni lom ni ti in lo nia le chuta mengji la chuan apu hian aphal lo du vyang ma la aruk bakin I mu thei lo alo ti khuma Jiming chuan thin rim mel taka hawin akai chuak nga la Jenny in zui tum chuan han fei chuan kan du danin thila thleng to a in chen wa dro se ti in lo dang ma se Jenny thin rim chuan bengin tuna ache dan kha I mu lawem ni kha tiang kha ka du hleinem ati han fei chuan ing chungei du ati a Jenny chuan Jiming bul na ya hian om to lo top se ka du ati lelama Jiming chuan han fei athik wang chuan mengji chu kara thut chelin tinge han fei bula khani om ati a mengji la chuan min mangai lawa I boina tur om lo alo ti mak Jiming chuan kalei to che a kabulai om tur ani kha han fei kha latang che ati chuan mengji in ka hlat lawang ti a lo nia lai chuan akis thuta mengji thin rim chuan a beng zui Jiming chuan ni vel chau ila mu pa wangin kutmin thla ka mu ati mengji la chuan o ni le po in shema ila enge ni wak ka chunga nang ai a tham yawa min hawin min vin ve vak ngai lo ati mak Jiming chuan tum nei ranin a nai chati sha em ti ya zo chuan mengji chuan sha mi pa hi chuan tumin nei veka lom sex lam po ni se kain huam ati khum le sak Jiming chu thin rim zwalin min no lui su ati a
meng chi la chuan lau lo hle in engei ti chuan ang min chen ang mo min chen thei ni la chu kanin chen na rei to ang ka hlawi ringem ni a ti le sak saka chuta jiming ti ngai na shilo chuan akar zong zong freeze sak vek tur a thu pe in kara changa chhuati rin atlan san zui ta mak meng chi chuan en zui in I du le freeze vek la ka man khop te chu ka thok chhuak ve om e mai ti ya apun lai chuan kol dongin anti su in surgery ti angai thu an ron shila hospital a thlen chuan anu te zainan poisa angai nem tur thu doctor chuan alo shil ngal mol mol meng chi chuan tingi a zaina man tur kha ka pelokin ka hresia engi omzia ati chuan suran chuan chap chung hian ka pa khan in khelna a poisa aba a ru na tur ka pelo ani chuan kanu tha tum thu a soisia ka pe taringo talom ti in mang ang takin an omlai chuan han feiron kalin ka ngai to lutuk chia ka lo zui top che lunga sunu te chu a hi mang ti in milian khat om na kar ta pe zuya mengji in lo nar chuan la ro min thlang to a I du danin I mang theyang nun na chan ma sakhi apoi mo ber a ti le chuan mengji po na pom ve ta sham in lama assistant chuan man mo deuh hian president rong madam zui rutuwa kan tir kha madam chu hospital a kal thu ron soya mase ama chu a tha ama en kol tu zo kha ania surgery ti ngai don ati chuan jiming hlau thong chu thowa yin madam a that chuan a to ka ni mai alom ati mase assistant chuan madam card ifri saksia surgery fee vel chu ati le chuan jiming chuan poisa ama mo chu min lo pan mai tur ani iwangai to ve ina hi chan I du em ni ti in assistant chu a hau chun zom zat lelama mengji chuan suran ne na kar chu pe in ka bek le ka tlero zong zong ka shal bokla ala dai lo chuan na dang po ka zong ma yang ati suran chuan chap chung chuan unau nu kan tur tir reng thei lo che min ngai to lutuk to su I chung te zong zok ro alo ti le ta mengji chuan engtin nge ka zon chuan ang omlo ula chu ko omve to lawang ba ka tunge ka chuang te po ka hre nem ti ya thalak phorin he chau hi ka nei ati chuan han fei chuan alo she nga la anuwa jini nen chuan in mu in thalak chung chang chu a shil nga la thalaka mi panau pangkha jiming nge ani thu a soi chuan jini chu thin rimin thil the ni lo su mengji hi su yang tak tak mo a thidai to ni lom ni ti in a lau thong nga la han fei po chuan a thi khan tu man a rangan mulo a lo ti chuan jini chuan akan ral vek te chuan engtin nge a rang mu tura omang a thi to rani a ti ngal mol mol han fei chuan su mengji hi su yang alo ni emoni lo emo a shat na a hlawa mi thinin anin angrenga lom ati le po chuan jini chuan chutianga poimo lo assistant tur izonga ni lom ni su mengji hi chorla ibul na ya chuan chetla ka olsam de wang ati le han fein na a mu dai to thu soi chuan a thin rim chu a in so ngong ngonga ina hote chu a thin rim hle a anu te chuan thingpui in tura an lo ti te chuan jini chuan nu tu na chuan ju yang ni lawin jini ka ni to ti in a haw chuta mengji in tura ron pek chuan meng phok le in thingpui chuan mengji chu the nga thotin kan in atang hian chuak nga ro a ti nga la apa te chuan tingei thin chat em a chalo po ho te ya I hawa he tang hian ka zirtir che em ni alo ti jini chuan kapa chhalo a ani hi mo ka du zong ani lo chuan ka hawin kut ka thlak thei boka lom poisa nei chuan ka boss po ani thu the sin ti ya a chan le chuan apa chuan khatyang thu kha ka fanuka chang a chwa ka ring ngai lo engtin nge hetyang hi ni thei ti in a shethiam lo hle a jini chuan kapa tunge ani sha em ani hi jiming min chu saktu ani hi ati le chuan apa chuan ngoi turati in a beng ta soka a thin rim na tuk chu a tlu deuh rok rok nu ber chuan lo boi pui watin jini hian accident to chang khan ami zia hlo dewa shethiam ro ti in a lo nem kal mol mol mengji chuan o ka mu vek to a in lama po mi ti du da ilo ching ani hi jiming hian ini na dik tak hi a sha em ti in a lo shil ru sar sar
Jenny thin rim lutuk chuan lo bai su ti in chuak tur chuan ati le Mengji la chuan ngoi tura signalin tu nai che dan song song kha ka record ve ka nia nakina ka pasal ka mu anga ti in a phone chu ali khum vela chuta zamel tak chuan in mel shatir na te chu anei thale vel Jenny thin rim lutuk chuan Jiming min lak sak mai po du tok lawin he chung ko a hian lo le ti tumamo a teu lo a ti ril rumol mol chuta Jenny DNA report chu lo chuak to in Jiming chuan Ju Yang ani lo ti a sha chuaka SCS tenin alan dan chuan mi siang tak tak chu kang me a khan Ju Jenny hian a that ani mai lo mo a lo ti chuan Jiming chuan thin rim hle in thi in mo thi lawin mo a rangtal kan mu tur ani a ti a assistant la chuan ma se mi siang taksa chu akang ral vek to sia engtin nge ka zonang a lo ti Jiming chuan Ju Jenny ni na dik tak hi kha mate kha ani MT in azota assistant chuan a shat big lo thu so in ma se kha kang mai chuan nu khan jaw yan yan chu abo ve maka chui chu a har de wang atile Jiming chuan me cherap thak mi thatin an mela manga engthil chiange adu adi chuan assistant chuan chung ko chatak nein pasal sa omlu to ka neya madam abitum hi a om lo shan lo miswal zo ka ni angin madam ipmangai a hlawani ka ring a lo ti Jiming chuan yang yang kan chan to a su Mengji le zel kan tor tir theilawang a lo ti Ju in lo langin Mr. Ju chuan Mengji chu ni chen khan ka fanu khan ati hlau che em ti in a ai o in ngai dam lo di la Mengji chuan poi ti su ke chu mi in min ngai nat lo pon poi ka tingai lo wania min ngai na theidan tur ngai to boy ai chuan nai lo ani mai ati chuan Mr. Ju chuan I soivel dan chu ka fanu soi chin dan nen ain ang hle mai a lo ti a Mengji chuan na thozom le ngalin thalak vela shuk vai lai chuan a ma a me ti ne na an thalak ho na a mu chuan amu mangkha angai to chuaka ama hi min tha tum tu kha ani a ti chuak se pa chuta atnung lama chang Mr. Ju chuan engthil ngei ti a lo ti chuan phuzukin a thlau ke ngal chuaya ngai dam dil pa ati faya tum chuan Mr. Ju chuan phal lawin I indina palang thalak hi ala chat chuan apoi lo alo tingal zung zung Mengji chuan tinge ina hian thalak engma in tar lo ati a Mr. Ju chuan kang me chu achang khan yang hian a thalak hlui zong zong hi tar adu to lawa a chan po ka shelo ti ina chang Mengji bok chuan me chu ina a mu ve ngai lo chan zot Ju ina chuan Jiming run thlengin yang a nga lai chuan Mengji chuan in tura run pe a Mengji ni te sha chuan mak ti deuh chuan enge hetai ti ati ngal Mengji chuan na tho thu lo changin Jiming chuan tu in nge ani sha em ati le a asha tho soin tinge I me chep mangai ka ti na ti hlawem ni lunga su ani anga mira thlak chu ka ni lawania ati zom ngal Jiming chuan aril ru in inat ka hlau zo ka lom ti in Jenny poron lang ve ngalin Jiming chuan ani hian enge heta ati ti in zot ngala Jenny la chuan ngai sammel tak chuan adu thu in alom alo kal tinge cha hlo na a tho hi I khongai dewem ni ti in thingpui bel sa lak ba chuan lungai su ka chung te hian an duat lutuk ka unaw nu ang mai ni ti in bel sa chu Mengji kuta ada nan khera Mengji sati lutuk tal vel chuan toisa chu Jenny kuta apera Jiming in alo bai puila chuan su Mengji engthil ngei ti a ti in apu ta da ya Jiming la chuan lo hau chun zom ve ngalin I tho chi ani lo ban san va tro ati a Jenny po chuan felmel deuh chuan ni e unaw nu chhalo na hi chu a ha thlak bok si a I ban mai anga ya ni alo ti ve zel chuta Mr. Ju chuan a ban le ban lo chu ka thu ani Mengji hi keima nge yin ka thanania ka ngai na a tu man in na chuak ngo theilo alo ti chuan Jiming chuan he tiang na thok tura in bula omchi hi ani lo ti in alo hnial wata Mr. Ju bok chuan omchi ani lo mo nang po hi omchi in lo win ka sia
nupui nei lai ni a yang hi iti boy tur ani lo ati chuan jini chuan ni lo kapa anni te chu contract manga in ne lo man ni anin mangai lo alo ti a alo nia le Mr. Chu chuan ngoi tur ti in amma hian soiro se ati Jiming chuan mengji chu meline ni e kanupui ne na kanin kar a hian indu ton na engma lawe yang chau hi ka thin lunga ka ve chu ani ati chuan mengji chu aril ru chu alo na ru hle a jini hlim le tuk chuan ko in ni e pa anin chen na chung changa apu kan bia anga arem ti chuan anin chen don ti in kanom dun thei to ang alo ti zung zunga mengji chuan ani chuan rang takin Mr. Rong chu bia ula in chen wat ti ang midang ka nei wat theinan kanin chen fel huna pasal dang nei in na ka thokanga tile in akal son ta mak Jiming po chuan Mr. Chu ne na chuan engkim a chin fel wat tur tho chu a shil ve ta ngal zana chuan mengji hotur chu Jiming chuan karalu turin ati a mengji thinrim la chuan du lowin alo nya la Jiming chuan juji ni chung changa khan ile thinrim ani chuan ka soi fia the ma se tu na shi chuan ka soi angai omangai ju in so chwa san la han fei po nai to su ang che ati a mengji chuan khonge ka kala tunge ka ompui tia chuan I boy na tur omlo alo ti le a Jiming ning lu tuk chuan card phorin poisa ka pe thei che a ti chuan mengji chuan tuna chuan poisa min pek pho chuan I du apiang ka ti ring ti na ani em ani chuan kan shilang che vo in atang hian I poisa hi cheng khat po ka du lo alo ti a Jiming in engwangin mo a ti lai chuan han fei khan a chan chu ka me chiani to wangin ti in mengji chu alama apot nai nga la Jiming chu thin rimin in pani hian inin ngai zo ngem ni ti in a zot han fei in o alo ti chuan mengji kuta wanin karwalin ron horo tia kalpu etum chu han fei chuan ka shilang che an chung kwa in poisa anma mo em lai khan atan ka oma million khat ka pe engwangin nge nang hi azu yang che alo ti chuan Jiming chuan mengji chu amel nga la chuta ni e poisa kam mo em lain ani hi kabula oma ka hmanga yani ti in han fei chu akwa a Jiming chuan poisa wanga ni te ro million khata pek wang che in izuya iloten hle mai ati a han fei in lo dana tum chuan nek chwa yin karwalin ron horo ti in mengji chu apot lut ta thawa khuma nemin million khatmo chutiang lek chu ka nei lo iringem ni ti in poisa wangin ni pahne na ilo in shala ati le mengji chuan shalmo ni e ka in shal ingai dan danin ngai ro ti ya tho atum chuan Jiming chuan dang bet le in abula khan ka omtir don lo che ati le chuan mengji chuan engwangin mor icha pawangin mo nge ni a I thu hnuaya omin I thu thuwa omlawa ka kalsan don wangzok chinge ni ya midang ka than wangin a chan chu midang anga tha ini lo wangin ati a Jiming chuan ani ai khan ka hlo omang alo ti chuan mengji chuan ni e han fei chuan ka du lo zong te turin min nor lui ve ngai lo nang anga chapau poisa in engkim alei theye mo ti angkha ani ve lo poisa a min puya in huama chuan in za thiam bokin alaka kalwang liam chu alo ni tamaya a om lo shan hleinem nilom ni ati khum le a Jiming chuan chu tiang khop chuan I thin lunga ani chu a tha amo tia zo tin mengji chuan tha e ka duwa abula ompo ka du ati le chuan Jiming chuan I hmangayem min chang ro ati chuan mengji chuan hoisan pa in o ati chuta Jiming chuan I in khoitira ati le chuan mengji lung oi lo chu tho atuma Jiming chuan khuma bo betine I in khoiti ramo ati le mengji chuan beng sokina o ka in khoitir ati chu vele Jiming chuan a tha e ti in bathroom lama ashwaya kan nupui ni lai rengin mi padang in khoitira tunge phalna pe che tia tuya phu in aki sa
zanan mut lai chuan Jiming chuan mang chhia nei min ka san su yang ka hmangai che aron ti chuaka Mengji chuan amu manga tak nyal po amu a engtin nge min manga yang ti sepin in chu a chwa san zuya akal lam no loka Jiming chu ron harin kamu manga su Mengji hi juya nga alo changa atak ni se ati lai chuan Mengji omlo ti chu a hrengal tho chhuakin assistant chuan madam kha tu nang tlai to a chhuaka alo ti nga la Jiming chuan a chhuak le mo a tha e ka ti boi to lawang chuan tu nang tlai to wa I lo kala juji ni na dik tak I she to em ni ti in a zot nga la assistant chuan irin hlel ang cha khan juji ni na dik tak chu kha mate jaw yan kha alo nia chuan khang kum chung song khan han fe hian lo pui char boka inu pui a nai theinan heng zong zong hi an ra man vek ani alo ti Jiming chuan karin ang cha in alo ti sepa assistant bok chuan tinge inu pui hi ibul na ya ida mai lawa a chunga thil thalo a thleni hlaw lawem ni alo ti chuan Jiming chuan kabul na ya ka da chuan juji ni hian a ring hlel do na chu atan a hlo om zwa zok tu emotirin en thak tir zok ro chuan juji ni nen kanin hwal tur thu the dar ngal bokang che ati lelama Mengji le han fei chu zu lo in du ni ne Mengji chuan anin hwal tur thu an the dara mi hian rongji mingin nupui nei to ti hi sheta se enge thlengang ati han fei chuan miten nom takani ka du tak che anya ani kha the ngilin ke hi min nei mai ro ati chuan Mengji chuan million khatle khan ka thin lung hi alei thein iring emni alo ti Rongji Ming kha dot ka shil mai ni kha kala du shilo che ati han fei chuan Rongji Ming hi I du viawem ni ti ya zole chuan Mengji chuan ka du nge yelom ma se keima ka in mangai zok mi ai o ni ka du to lo ati chuan han fei chuan angai zonga tan chuan asom le a Mengji chuan tinge min du ma ati chuan han fei chuan akut wanin ani chuan min du la ibula omin itan chuan engpo ka timayang alo ti Mengji chuan aril ru in he ti taka atan rin om tur hian juji ni hian ichunga engthil nge ati mangai na wang chau ani tak taka ngem ti anui sakin tu emo mangai deuh tu chuan inun chan nan thei to pa chwange yang ibula a om thei nan ti chuak sabin ho turin a chuak nga la chuta Mengji chu mi pa pakhat hian lo zui nga lin han fei chuan juji ni ko lin Rongji Ming mi le sa ten an zui rutlata che ta har tlat ati nga le jini la chu thin rimin zirtir na pe ka nga yani chu ati atuk lama chuan Mengji na thoklai chu kawin kanin hwal na a ka hak tur min lo thlan puite heng hi Jiming min lo thon te an nia ti in a in ti thei kwal vela Mengji chuan en kwalin kor chu amoi hlom hle mai ma se a hatu tur hian azir lo ni hi ti ve kherin anuya jini chuan min thik dewani mo kalo sha dan chuan kumthum lem ta khan Jiming hian in nei na hun ser po a man pui lo che a mi pui po a sha tir lo boka ti chuan mi muwa chuan Jiming hi tlangwal alani ti na anya ati Mengji chuan enge in ti thei viau in nei lawin in hwa ringo do na lom in nei du chuan kanin chen hun I nga angai ti le in anuya jini chuan chapo waksu Jiming hian in nei chungchang min soi puya a chen va ton che alo ti chuan Mengji chuan tak mo engtika kawanga khlel to tak alo ti wata jini chuan ingak khlela mo nge ni a Mr. Hannen omdon vat I du wang zokin in patni hian in kal thui to om ro puisia ti in akuta ben chuan Mengji chuan ngei om dewa akut lo beng ve in kan thlen thui dana chuan isha chang berang chu alo ti chuan jini mel chu danglamin engei soi omzia ati ngala Mengji chuan Mr. Ju Khan han fei ne na inin kar thil thleng engi momin shila ilaka alwang liam viawin ka shia ma se han fei hian ama a in ina ompui nula kha adu viau thin khan ka shesia tinge nangma zo ka du tak thut che a ati chuan jini chuan thin rimine engthil dangnge ka pa chuan a shil che alo ti let nga la Mengji la chuan
atam mai antir nan kumliam ta a kang mai chhuat nu khan plastic surgery ti turin ramdanga ikala ti chuan anuwa imi zia adanglam ta da ya ju fanu ini an ring lo dewa ma se DNA test chu ipal tang tho box ya ati mol mol lai chuan jini thin rim box si chuan stepa ka yin ka shilang che engtang pon kanu le pa te hi ti lo ma la ju chung ko fanu dik tak ka ni wang hian eng thil po thleng se kalaman chang thawang ati mengji chuan thil thleng mo ti ya sha thiam lo mel dewa azo chuan jini chunu yin thil pe kan pe yang che ti in stepa chuan alum luya chu vele apa le jiming ten anron boy puye mengji in tha tuma anem tlak thu a soi chuan mengji chuan anem lo thu le ama a alum thu alo soi ve a jiming ten an mel reng wang chuan miss ju hian lem chan alo thiam hle mai a ti le a jini chuan kanun na lak mai po du tok lowin bin la pu che zu yamo alo ti le kher jiming chuan su mengji yang chunga engthile mo athlenga ni vai chuan ka chwa hau lawang che alo ti a hospital shwayan tumlai chuan jini bok chuan chapder chung hian ka pa su mengji hian min tha tuma min tha ma chu a beidong lawang ka hlawan ya heta hian omtir to su ati a Mr. Ju po chuan ka fanu tin na tum tu hi ka ina hian ka omtir thei to lawang ti in mengji chu a nu chuak zui nga la mengji in soifia tumlai chuan jiming chuan ven him adu wangin in soifia na kan ma mo lo I thil ti swal hi po mai ro alo ti a mengji ril run na boxi chuan nangpon tha ka tuma inga ya mo ti ina mel jiming chuan in chen na lekha ka sign fel to kapu in rem ti lo po ni se ka chen thawang che a ti le chuan mengji chu aril ru na ta hle in a nu dewa doctor in en kol zo chuan Mr. Ju chuan ka fanu ma a hian voi khat marun in lan to suang che ani lo chuan jela ka khungang che ti in mengji chu a haw mengji chuan jiming chu ril ru na ta ka melin in chu a chwa san ta nga la jiming chuan ril ru in vo ina itor na hi mindem su o engkim hi jujin ni kala tor tir ve ve kang ati mengji chuan in chen na lekha chu chap chung hian a thlir renga assistant la chuan alo hnem ve mol mol mengji chuan kalungai lo ka hlim lutuk kanin chen felta ti ya sign in anui luya assistant chuan ram lekha le poisa pe ka tum chuan mengji chuan du lowin a poisa ten nom hi ka mamo lo ti in chuak tur chuan a shil zuya assistant chuak fel cha tia chuan han feiron in lanin ko li chang thei si lawa ka ngai to deuh chi a ka lo kala ni hi a ti mengji ku ta pe ma mu chuan a chana zot nga la mengji la chuan jujini stepa ka nem na lama ka tina ni hi a ti maya han fei chuan fiam thu lo te ti in damdoi omna azot nga la damdoi noi saklai chuan a ser lo nan damdoi noi that anga ya ser hi chu khwawang ang mai hi anya surgery po tima la alo thang le thawang ati chuan mengji chuan khwawang mo ti in jini ku da khwawang le ama a anom pui nula khwawang nei na kha ngai to chuakin kasheta jujini mi zadang lam lutuk a chuang ten makan ti chan te kha an fanu ani reng lo ju yang tak tak ani lo ani chuan han fei hian jaw yan mel kha a thak sak ani ti in angai to chuaka chota nui derin eng mani lo naktuk hi rongji ming le jujini te in hwal ni ania kalve ka du ani ati atu ka chuan han fei nen chuan kal du nin vo in hi atop na ni ro se vo in atang chuan kanin kar eng ma om to lawang ati sepa in hwal na hun chu mangin an hlim hle a jini chuan vo in hi kanin hwal ni ani a jiming nen hian rei tak kanin zui to a ramdanga kalin mal takin ka om tira jiming min lo langak char hi kalom lutuk ka kalsan to lawang che ti in akwa vela chuta mengji chuan mi zong sha tur chuan rongji ming hian ju yang alom anga nang ni lawin jaw yan alo ti chuan jiming le assistant chu anin mel tak nga le jini chuan eng thu nge moi soi le ka sha thiam mi alawanya ti in a hlau thong ru nga le a mengji chu lo ka na yin jaw yan ko soi dikem ati le kher jiming chuan assistant ne na chuan engi umzia engtin nge shia ti in azo runga la
assistant chuan ka shebik lo madam hian a phau lang ani chuan I ro man na zong zong kha a chhevek don ania a lo ti ve boka Jiming te chuan Jujini plastic surgery ti na record chu an zong ru char char hi alo ni Jiming chuan thilakal swa hlau tak chung chuan mengji thil dik lo om chuan kan soi thadon nia alo ti mengji chuan hela ya hian boina siam katum lo nang nen hian kan ti in angoi da ta chian kan ni a eng tang pon min en ma la bum ini na hi ke en lem thei lo he mei chia hi ju yang ni lowin jaw ya nia na ni hi a lem mai ni hi a ti le a Jenny in lo da na khoi tum chuan Jiming lo in rol wata mi puite chuan inge thilom zia a thil soi hi adikem miss ju mel hi amak dewin ka sia ju yang tak tak chu a thi emni an lo ti tak sup supa chuan Jenny hlau thong bok se chuan du tok ru chong to su ti in tingein din renga heta chang hian he nu hi shwai chhuak ra u ti in aw ngal chiam han fei chuan mengji chwa pui tum chuan mengji lo ta lin chwa ta atlu a Jiming in alo kai tho chuan Jenny chuan Jiming ka pasal hwa linya ani kha I boy pui tur ani lo ti in lo pot sang zui wat chuta mengji thau chuak chu Mr. Ju chuan thin rim tak hian tinge ka fanu hi ron ti boy renga do ti ni pu boka ti in the chuak tur chuan mi a kau zuya mengji chuan dot ka soi lo a ti la in madam Ju chuan a to ke bul a chan to a soi zo tir photang u eng thil chang e ti ka shedu a ti he mei cha hian do ta soi ni chuan ka chwa ho lawang ma se a thil soi hi thu dikani chuan ti in Jenny chu mi tui ne na mela Jenny chuan thu dikani lo eng tin nge thil soi hi thu dikani thayang nu su mengji I soi thei lawang ti in mengji chu awau zui ngal chu ti la chuan han fei chu akal chuak nu la madam Ju in chun zom turin ati mengji chuan Ju chung ko a hian chia lo pakhat jaw yan yan ti ming pu hi a om china Ju fan ro khom tu no pan te ta changa hausa chu thikin a tha theinan kang mei ati chuaka ti chuan ani na chu man sakin ramdanga plastic surgery ti turin akal bo ta nga la soidik lo kan yem ti in Jenny chu amela Madam Ju chu ni khosh lo win atlu zuye chu ti lai chuan mengji chu in chung lai tla chuan run tlak zuin ni khwa a shelo ve nga la Jiming chuan pom vatin a chwa pui ta ngal Jenny chu a thin rim zwal hle a anwa chuan Jenny thin rim chuan han fei chu kanin hual na I ti chia ani ti in abeng han fei chuan nangman rong Jiming in a mangai za chek mu tir na shwai turin min ti ani lom ni a ti chuan beng non le in anin hual na ti chia in mi zong zong sha ta jaw yan yan ani thu a soi wang khan an khum le a han fei chuan ani eng thil chiang nge ti tur min do ti in a zot Jenny chuan min la zot amo abula o min I en thlareng ani lom ni eng tin nge ashiat na anei le ti po I shat lo thei a ti le han fein ashiat na anei le ti ashat lo thuwa a chan chuan Jenny chuan man tlak lo lutuk ti in aben le wang chuan han fei thin rim chuan rekin ku thlakin min hau renga I ui khoi lai mo min ti yem ni ju yang thatura min ti in ka ti a ai o I du thu I soya ka pui le bok chia hetang zong zong ka ti chan chu kan pahnia kan nom dun thei tur thu I soi wanga ni tu na rong Jiming nei I du thu I soi le a min han shilte nei chu I tup tak tak em ti in a haw Jenny chuan theile theilo hian rong Jiming hi rong chung kwa a mi hau saber ni a ani ka nei chuan kan pahnia kan man tur poisa kan nei thei du na a ti han fei chuan chu tiang poisa chu ka du lo ibula chau hi ka du kan pani chawin ti in a re na a thla a Jenny chuan ko in han fei mi nun anga nun ve ka du a mi zong zong hian min ot ve se ka du boka poisa kan nei huna chuan kan pani hian nun bul chan thaturin kan tlan bo dai don nia ti in a thlem le han fei po chuan a mangai em wang chuan a rem ti ve le tamaya hospital lo langin mengji chu ala harlawa assistant chuan reporters hawin mengji chu Jiming alo du ruk ve wanga Ju chu kwa ati wai thu le do ta apu kwa thu an swa thu te chu a shila Jiming chuan fa ala tu a chung te engtin nge lo ti in assistant chuan anni po an nun hlui te chui sak anni boka
mi pui chen khat chu hospital lama an vakal ka ring suran khan a boy pui theilo mai theya chu wang chuan a rukin vek tur mi ka tira a tili a Jaming chuan ni ni nuwa mengji nu hi ramdanga en kon na dong turin kan kaltir donia alo ti ngala assistant box chuan ju chung kwa nen in hwal na in nei chang mi pui ma a in lan lawa ju chung kolamin soifian an phut atile room chu a chwa san chuta mengji churon harin Jaming min ngai tharo jojini hi I ju yang kha ani lawanya ani khanei mi asu aron ti ngala Jaming chuan kha chu nakina kan soidonia dam chaphot ro alo ti chuan mengji chuan engma ala shelawe moti in thilpoi moni hi ati le lai chuan Jaming in danglam mi lawa alo melwang chuan lokin nang hi ilo shevek to emni ati a Jaming chuan a shat vek thule nang ai ka shinem zok ma se fin fian na chiang ta kan la mu lo wangin jojini hi kan man ngot theilo ati mengji chuan itana chatur ka ti mo ka intia ma se thil chu lo takalo ni chu ati no Jaming chuan aku chel sakin ka chen che wang khan min huat ka ringa ma se ka tor hlawin min lo ngai to zo ka engkim me min shila min ne tak zet ani ati chuan mengji chuan phok lu to ka melin akut chu ala son thodik ka shil chan che chu ka kaltir theilo wang che po ani lo a chan zok chu mumini ti isha chwa huna engtin takin nge in chir ka mu du wang zo ka lom ati kwal le Jaming chuan abyanga pya yin kalungai mel I mu em ati mengji chuan mulaw a chan po ilo sha to wangania alo ti chuan Jaming chuan nilaw a chan chu ani kha ka du lo wangin ani nang hi ka me che du chu ini ti ya fopin khaminiya laitin atlak che khan katana I hluzia hi ka she chwaka ama khan ai o tu ang chawin ka en chin che ti ka pom thlap ma se anu kha chuan ka hmangai to che ti ina shila mengju chuan tunge I thu soi hi atak nge alem she thayang alo ti chuan Jaming chuan fia turin min du emni tuna po hian ka nei tha thei tho che anya ti in kalpuya tuma mengji chuan tunge nei chadu che a alo ti Jaming chuan ani chuan engchungei du poisa mo engza changei du ti ina zot ngal mol mengji chuan pasal nei voi ni na te chu ka ngai to chan ve photangai chutia ti thot chi ani lo ati Jaming chuan rem ti in mengji bok chuan jojini chungchang kha engtia malak ngei tum ti ina zota Jaming chuan tuna hian boina lian tak atok me ka nga minna mo ngei bokang ati lelama Mr. Ju chuan CCTV footage ka en veka han fei thil ti vek alo ni a titurin ishil tiro adikem ti in Jenny chu alo zota Jenny chuan kanilaw ama thuwa ti ani alo ti wat Mr. Ju chuan ani le sumengji te khan in huat na engma an nei lawa engwangin nge atin dat ngotang ba ka nang le khanu in kara khan engthil cha nge thleng ti in madam Ju po chuan kele pa hian ven him che kan du wangin reporter so ne na po I du ang takin kan soya ma se hemi chungchang hi kan chin fel watangai chutia kan ti lo chuan kha me chia khan anun pum shom ti takin amang mayang ti ina chapa Jenny chuan kanu ani khai khonga yamo min ti na tumin stepa min nema chuan kanin hwal na Jaming min lak sakatum le boka ani kha aru ti thleng khan ka hoso bor ati chuan Mr. Ju chuan eng angpon mi ten soi chia chema se khatyang khan iti turani law inu nen hian itet laia chang engtin nge kan enkol che tiya azil chuan Jenny chuan hetyang mi ni hi du to zok ta ila engtin eng ang mi po ni ila nang ni chuan kalamin changka turani lom ni infanu dik ta kani a min veng him turani ati apa achan le chuan apa chu thin rimin nang fanuswal he ina chang hian chuak ngal ro ti ina hawa chuti lai chuan Jaming ron thlengin ngaidam dil pa chuan tun ni chung kha boipui tur ka nga lu tuka kalokal lok theilawa aron ti chuan Jenny chuan sumengji iom puya keima in min kal sana katana fair iring em ni ti ina lo haw
Jiming chuan khati lai khan midang nun na chan kha apoi mo so ka kalo ngai to thui tok lo dewani chuan Sumeng ji chungchang thuwa chuan chang takin ka mai che mangai chu nangmai ni thu ka shila chuan minti boy to lo turin ka shil boka ati chuan Jini chu lo nuin bum ko sam viawe mo iti yem ni ati Jiming chuan ithla alamwang lo fawni chuan rampo na ka thon thei bok ati le a aril ru chuan mengji a himphah na tur ani dona ti in angai twa ma se Jini chuan ngai to in nilo ramdanga chuan I thon thei lawang ti in a hlau thong nga la Jiming in achana zo chuan arang thei angberin nupuya min nei zok ro ti chuan I ina karun in sonanga ati chuan Jiming chuan kapu in angai na lo cheya arem ti lawang tiya anyal chuan Jini chuan apoi lo ipu chu kanu le pa ten an lo boy pui mo yang kan chung ko ni hian kanin she tha a ipu chuan arem ti mang baka ju chung ko share hi rong chung ko ne na ka pe che anga chutiang ani chuan Mr. Rong chuan aphal nge nge yang ati le ngal mul mula chuta Mr. Ju chuan nangni pani in kar thu chu nangma ni min boy pui tur ani inu le pa te hian engma kan ti sak don lo che alo ti ve nga la Jini thinrim chuan pa ama khan Jiming pasala ka nei ani chuan company hi I hlan chhong vek don ti min tiam ani lom ni ati chuan Madam Ju chuan kha te chu ama athil thlengania khati lai te chuan in pani hian no pang fel takin ni a ma se tu na hi chuan eng angmi nge ini tak hi mi khongai thlak tak po tinat I she lawania mishing poinya mi ti in she o malo ti hle a Jini in chan le ta tum chuan Jiming in lo dang vatin inu le pa tan hian thil ti har sa su kapu chungchanga chuan kong dang ka lo zong don nia acha ti in a hnem zuya Jini chuan hlim deuh hian Jiming ke hi miswal tak chu ka ni lawania nangma wang chu ni lo se khatianga thui kha ka kalmia lawang ti in a in soi thiam nga la Jiming chuan ani chuan kan pui hwal du tak I thom no te va pekla karwalin zan ina lo ho ta che ati chuan Jini po hlim takin room lam chu apan ngal chu vele Jiming chuan Mr. Ju te nu pa hne na chuan naktu ka DNA report chu enturin company a local ta che u ti in a shila anuwa chuan Jiming ina chuan kaldunin in an en kwal lai chuan Jiming chuan mengji chu angai to le ta chuta dulo zong nei chuan soila kan thlak tir ngal don nia ati Jini chuan dulo ka nei lo ka du zong chu zan ina hun dom tak mangila ani mai ti ya akwa chuan Jiming chuan meeting ka nei thut ka she chhuak ka kalwa tange ti in chuan lama siama Jini chu angai tha cha lawa company lama chuan Jiming chuan Mr. Ju te nu pa chu Jini DNA result kha amu a Mr. Ju te chu achong hle a Mr. Ju chuan lung oi lo tak chuan engthil nge thleng khonge kan fanu chu ti in a zota Jiming chuan yang chu athidai to ati chuan anril ru chu anna hle a Madam Ju chuan chapchung hian Jini chunga hian diklawa omin ka sia ani ma se ka oi phal lawa in hwal na a kha mei chathil soi kha alo dik vek ani mo alo ti a Mr. Ju po a thin rim hle Jiming chuan ngai to chang lawin chathut lo tur ati in Ju Jini hi ka lo chui ru char char to a kumhni liam ta chuang khan Ju chung ko thil nei hi alo shal ru char char to a ti in fin fiana te chu entir nga la Mr. Ju ne na chuan company ya thil thleng te en fia le tur ati in yang tan phuba lak in do ni chuan in thopuina kamamu ani ati chuan an lo rem ti nga la anuwa chuan Jini chu chwa puin chiman to tak te chu arin hlel lo nan ti in apve a Jini chu hlim hle in anuwa mase Sumeng ji khan miron ti boy li ang ti ka hlau ati chuan Jiming chuan lunga su tunna chuan hospital a oma engma ati thei lawang ati chuan Jini chuan hospital I mu sakamo alo ti Jiming chunui sukin ka mu sak reporter sawin an zong renga thila soi chwalo nan le ati boy lo nan che ati le a Jini chuan mel deuh wangwangin Jiming chuan chutiang chungpoa ingai ala thatlo chuan muturin ka shwai don chenia ati chuan Jini chunuin ole ati a
zana chuan Mengji mu hil chu Jiming chuan mu thatirin Mengji in Jiming tuna chang chuan I chung kwa kani to anga tia aron tong vai chuan Jiming chuan an no pan la ya anu le pa nga ya acha lai ngai to chuakin ju yang in an no pan la ya anem nan kek pe in a chung kwa ani tur thu alo shila Jiming chuan makti deuh chung chuan engmoi soi a tingal Mengji chuan kang mai kha man chun zomin asali tok ti in aron chap chuaka Jiming chuan a hnem zui ngal wat atuka chuan Mengji har chuan Jiming in lo kwa betlat wang chuan anem thla a Jiming lung oi lo chuan I pasal thai tu mem ni a ti deuh nuwa nuwa chuta Jiming ching chilai chu assistant chuan ron mu in engma ka hmu lo Mr. Rong I dik lo ti chu pom mai ro ti in a chuak le nga la Jiming lai lu tuk chuan I ngai ang kha ni lo ania ti in a zui ve nga le Mengji chuan amu mangte chu ngai to le ti ni tinge ju chung ko in kha ka hmu reng mai le ka chan na du ka hmu na tura moni le ti ngai to in ju men sun lam chu awa pan nga la Madam Ju chuan lim takhian lo chuanin ama in lo thok to po ni la kan ngai lu tok chi ania ti in leng lu tur chuan lo som zui nga le Mengji chu Jiming in engki man shewek to ti alo shila Madam Ju sampo alo var ve deuh to ani hi ti in ngai to Mr. Ju lo chuak ve in Mengji chu huat na nei lo ti sha takhian lim tak chuan leng lu tur chuan ron som ve a Liming chuan kola donga kal shangin assistant chuan Mr. Rong Miss Mengji abawania Jojini mi le sa ten anjong ve mek boxia ti in ron hlau thong le a Jiming po chuan zongwa tur chuan a cha zui chuta a thu fel cha ti in Jini chuan kol dong ve le in Jiming ne na anu le pa te kol ani thu soin akal shang ve le nga la han fe chuan Mengji chu in ina omati chuan Jini chuan inge kan ina chuan ti ti in a thin rim nga la han fe chuan inu le pa ten an lo be chakhop mai a maklu tuk a ti le chuan Jini chu hlau thong nga lin kanu le pa te hian su Mengji hi tungi ani an sha chwa kem ni ti ya kol da in Jiming ne na chuan in lama boy pui tura om thu shilin a hon san zui nga le Ju mention lama Madam Ju chuan Mengji chu duat vel le in zanja e ve ngal tur te chuan a soma Mengji ei tur boy pui sak tura an ka son hlan chuan Mengji chuan do kana an chung ko thalak chu enin hun liam to a sha chuak nga la alu chu arun na Madam Ju arun le chuan Mengji chuan kanu tia kawin alu chu adoma chu ti lai chuan Jini chuan thin rim deuh hian su Mengji enge kan inai lo ti kaimin ti nat po du tok lawin kanu le pa te po ti na ti tumamu ti in aron beng ringota Mr. Ju chuan he in hi I thin rim na khatianga iron she khlak na tur ani lo ti ya aron ho chuan Jini chu chapin an chung ko thalak pai ke pa chuan he ina hian thalak lui engma tar chwa to lo tur ka ti ni lom ni kanun lui thalak kha ka mu du to law tinge nang ni pani ya min ngai thak du mya lawa ti in anu le pa te chu a haw ngal mol mola chu ta dar thalang ke them chu la in su Mengji nang hian min ti boy mai po du tok lawin ka chung ta ti boy itum le a ka that don se ti ya apan nai chuan Madam Ju chuan Mengji alo ve na lama ama zok chu hliamin an boy pui nga la Mr. Ju chuan Jini chu bengin ka shilang che midang hliam le ni chuan ka fanui ni ti thei ngilin jela ka khungang che ati Madam Ju hliam boy pui tur chuan akal pui ta nga la chuta Jiming rung thleng ve che in Jini chuan Mengji analo ti a mu chuan ha dam huain Jini chu akai thawa Jini chuan in la no tak chuan engei lo ti a ti a Jiming chuan I that lo mel lu tu ka lo zui top che ani hi tingei mai chu ti ya zo chuan Jini chuan Mengji chu ko kin he nu hi kan ina lo kalin ka thlem che min ti ya kaning lu tukin ka chang le ta ti chuan kut min thlak ta ni ti in a chap vel Mengji la chuan alem chan chu alo ngai thailo khopa Jiming chuan su Mengji ka shilang che Jojini hi ilo ti boy le ni chuan ka a ti la chuan Mengji chuan engei ti ang tuna hian Mr. Ju le
madam ju te hian min ngai na em a min soi chai du su a ti le chuan Jenny chuan kanu le pa te an ni hi Jiming akal thui ma ma ani ti ya khoya tum chuan Jiming chuan lo chet khalin Mengji rek der pa chuan vo in hian ka mei chhia lo ti boi tu te chunga enge ka ti thin ka mu ti rang che ti signal zewin Mengji chu apu chhuak nga la kara nor lutin I hwai san viawem ni tingi a thlak takai che thin ti in house ya an tlan liam chu Jenny chuan ron umin han fei chuan rong Jiming hian a thadu tak tak mel alo ti Jenny chuan Jiming hian su Mengji hi duma se ka thu soi chu oi zel thin su Mengji hian tungi Jiming thin lunga hi shero se ti in nui saka han fei chuan rong Jiming lam chu chin fel ani to a ma se I chung te hian su Mengji tungi ani an sha im ti ya zo chuan Jenny chuan an la shelo ma se thil mak deuh chu tinge min huat em le tuna hian tha ka cha khop mai ati a han fei chuan chu tiang thil chu ti shi su thlem ma support ro ba ka an thin lunga chuan an fanu ilani renga ti in lo hnema Jenny chuan su Mengji in thil danga shilma in ka shat non ti ran nga ya ni ati han fei bok chuan su Mengji in thil ti lo ma se engkim chu tlang takin akalang alo ti chuan Jenny pone ni su Mengji hi omlo se kanun hi tlang takin akalang engei ti tur chu isha ti ro ti in han fei chu amela lelama Mengji chuan Jiming ku ta chuan se in pachungai swal tu wanga ni kha ti in a hawa Jiming chuan Jenny hian azong chati sha em I chunga engthile muthleng ta se engtin nge ka ti ang ati le chuan Mengji chuan melin ani chuan tinge nichin khan he tyang hian min ngai saklo ti in Jiming thil soi te kha a soi khum le vela Jiming chuan ki sin engtin nge ka ti don che lo en ro ti in kara chuan hunan mang duan anua chuan lim tak chuan an rahman na te soi dunin han fein Jenny a hmangai lutuk wanga a soya piang ti sak ani thu te chu an soya sinin thlakin Jenny plastic surgery anei ma me lo langin han fei chuan yang kan no pan lai khan min chan na lama I hmaya sari nei pha a khata chang khan mo phur na zong ka lave kang ti in ka intiama ka ba te ka ru zowa in neila ti in a som ma se Jenny chuan ba chu atam lutuk kan ru zo thei lawang ti hian ti yang ka pui zo kang che ju chung kwa te hi an house lutuka an thil nei zong hi ju yang ne na an hlan vek do na jo yang ka ni chuan jo chung ko hausak na hi kata ani vek anga jo yang hi kada tha anga nangin plastic surgery ya min pui bokanga ati chuan han fei chuan eng thunge moi soile ya ta emni ati ma se Jenny chuan unaw pa han fei engtin nge kadam chungin iba nei te nen ka zui theyang che khove la mi hausa te in nei na ang hi nei ka du'a min hmangai viawani chuan min pe turani adikem ti in han fei chu athlem kwal ta vel Mengji chuan han fei hian athil ti dik tak hi sheta se Jenny thil swal ti hi a thup sak thawangem ati chuan Jiming chuan han fei hi thu dik tak kan shati ranga yani rong chung ko a Jenny alo lu nuwa chuan han fei hi tha atum masak berania athurok shenem tu ber ati chuan Mengji chuan ani chuan han fei chu shilila alo ti ngal Jiming chuan engthil nge ti ang thil lo omlu tu kani hi alo ti wata Mengji la chuan min veng him don ani lom ni baka hemi chungchang hi arang thei ang brechin fel ka du din mun lo oma din reng hi ka pe to lau ti in arel ru chuan ani na dik tak zon chwa ve chu adu tak zet bok Jenny lo langin Jiming chuan kolin sumdon na thila a zen tur thu a shil Jenny chuan tun hun hi su Mengji da that na hun cha ani ti in angai to nga la suta Mengji bazar mek chuan han fe mu chuan ati taw dera han fe la chuan ahma athil theng wang khan min ngai dik lawem ni ka soi fe thei ati chuan Mengji chuan eng thu nge moi soile ka in hliam ma changa tun thlengin bek po min ron belawa ti chung chuan min du thui soya eng thili mu athlenga itlan chenga lania iril rudik tak ka shat pha a I thin lunga ka om tak tak lawani hi ati chuan han fei chuan ngai dam delin
kalau kol cheya tu man min chang lawa run zun na tur che ka shibok si lo ati po chuan mengchi chuan min zong du tak tak la chu min zong mudai toang ti in ka san maya tum ma se han fe chuan ka dik lawani ka ti swa sam thatnan engpo ka ti ang I du du ani mai nge ni ya ka ina thil tui deuh ka sam sakang che ati chuan mengchi pon alo rem ti tanga la han fei chuan ei tur siam sak tang ye yin ngai dam dil nan mengji chu zungbu na pe a mengji chuan vo in chu thili leina sa hle mai katan zungbun man to tak I le boka plastic surgeon ho hian in hlo hnem don hle mai ati vel han fei chuan chu tiang poni law katana ka da thatte mania I du song ani phot chuan ka lei zelang che ati le chuan mengji chuan in tura thil tel ru zeu pa chuan una pahan imita chuan meiche poisa ngai na tak ka ni ti na animo ati vel ma se han fei chuan dar thlalanga tang mengji thil ti chu lo muru vekin shelo ang chuan in tur chu ala a mengji mu lo hlan chuan pai ru zewin mengji chong mol mol la chuan ni ko shelo ang chuan a om der ta nga la mengji la chuan dam doi na tho emoti in I khongai thlak hle mai jujini hian I mangai a phu lo sin tinwa no in han fei in chuang chu en kwal ta nga la chuta han fei ipte ya cha bi chu la in room pakhat plastic surgery te na mun hi lutin banga chuan jini mel an thlak danglam dan vel chu alo in tara mengji chuan Jiming in Jujini plastic surgery ti na record amu theilo kha amak lawe ti in finfian atan thla ala kwa lai chuan han fei ron lu ti ne ilo shasa vekani mo aron ti chuan mengji hlau thong chuan chimla in local nai su min that po ni la mi zong zong in Jujini thil ti an shevek to ital chuak thei chuang lawang chu wang chuan a thu hi zom to su an la tlai lawanya ati chuan han fei chuan do tani chu mi zong zong in ani na dik ta hi sha se chu rong chi ming hian nupuya anei me alawang nang hian boina chu isyam ani ka that don se ti in mengji chu muthil na in a cheu ta nga la chuta jini kolin jini chuan shom taka athilai mel chu mu ka du aron ti ma se ko landa cha ti a hnung lama chang han fei chu jiming chuan aron chu thluta maka lela ma jini chu chwaru ka tumla chuan Mr. Ju chuan engthil nge ti tum alo ti jini chuan jiming ka zong don ati chuan Mr. Ju chuan jiming te chu azina ni lom ni nge ni a han fei zoni tum zok he han fei nen hian engin som na nge in nei ati jini chuan aril ru in he putar hian engi mo shat le minti boy tum ve shim shimamuni ti in apan na ya pa ithil soi chu ka she thiam mya lo ati Mr. Ju chuan kumliam ta chang khan han fei nen hian thok du nin company share te chu in shala a fin fian na pu ka kuta hian na ome engtin ngai shat lo thei ti in a thin ri me jini chu hlau thong nga lin arukin fok lak pa chuan engthil dang nge sha ti nei ati le a Madam Ju ron kalin anu le pa te chunga po hetang hian ngam to anya tinge ilati boy reng du a adu na chuan kalti ro ti in ron chana chuta Mr. Ju chu shilru in jini chunga engma ti shilo turin jiming in min ron shila ati chuan Mr. Ju chu nui ru dik tak hi shala kan du mai chawani alo ti han fei chuan thil tam tak ati swal to mase kan pani ta na ti ve ka ni thua soi chuan engthil po ni se ka pui zelang atia mengji chu alo ner na sa jiming chuan mangai chemo mela chon nang ai ka thalo mai thei nang ai ka hausa boka enge chuan tur inei alo ti chuan mengji chuan lo khapin mi in thin lung taka mangai chuan engthil po tok se apom thawang entir nan nang po lo tla cheta la engma nei lo ma la shena nei mya lawin ka thlang thawang che ati jiming in tak tak mo alo ti chuan lai le si in ka soi om ja chu han fei hi jujini hian na mangai lawa nangpo a mangai lo che poisa chau a thlang ati le jiming la chuan ani chuan poisa wangi min mangai thu isoya lemchan ve ka ti na emni alo ti le chuan mengji soi tur shilo chuan han fei ka shilang che tuna hian jujini hi ju chung ko a omin hausak na le nom sak na a che na
adu chuan ibula omin athlang thei che ma se tinge bula om lawin ani hi nei atume ilaman thiam lo chewem ni ti in shilfi atuma ma se han fei chuan isoi ang mi chu ani lawe min mangai lutuk tuna hian min man ti hi sha se chu engdang mangai to lawin min ron chan nge yang ati chuan mengji beidong lutuk chuan chan thei ani lo ati supa chuti lai chuan Jini chu Mr. Jordan upanen lo kalin Jini chuan thinrim deuh hian han fei nangram sa mi tha ilo tumamo ti in jiming mu chuan mengji ne na chuan in lo ti ro I thalo chu ko van lom tak ti in ngai to mel deuh chuan zot vela han fei chuan Jini enge soi chu om sia nang hian heng hi ati la chuan Jini chuan bengin I thiam lo vekani poisa kapek lo che chuan ka chuang te tha min wawa nangram huai ti in han fei mo pu veka ben le atum chuan jiming chuan lo dangin engtin nge mengji ti na tatum ti isha ti in lo zota Jini chuan achong swal ti sha in a chan chu poisa kapek theinan rong chung ko a kaloi theilawang ti ahlawa chu wang chuan mengji da chaturin min shila ati chuan han fei thinrim chuan Jini engthu nge soi ti in hi katinamya lawang jiming pon min ring hlelo boka nga ti ya han fei chong khum chuan han fei chuan ril runa tak hian mi I mang changka ya I du lo nuwa I pailea hetiang mi hi ini kalo ring ngai lo wasin jawyan yan ti ya amel chuan Jini chuan hetiang tak hian jawyan yan wangin min lo hua ani mo ka shil to che kha ani te chu min chan na lama khan kangmaya khan athidai to ti chuan tu na engkim ka chunga I tlak tir ve kamo min tur tirin ka chuang te nen kanun hi ti chat vek ituma mo ati le ngau zat han fei chuan inun rong hle mai kamit lo delani hi ati sap benji chuan ilem chan hi atok to enro ti in surgery ati ma thlak te churun phorin heng hi enge ati Jini in thlak hawa mu chuan pai darin nilo keima ka nilo ati a han fei ko kin asem chup vekani ti in a pule Jiming chuan ani chuan he DNA test report hi chu ataka ninge yang ti in a run phora Jini hlau thong box si chuan poi ti mel deuh chuan ka hnung lama min lo chui ru reng ani Jiming chuan atoke ilem chan hi du tok ro alo ti chuan Jini chuan ati ra chang in lo she sa vekani mo ati Jiming melin hilaya ilo om chan hi kalo ngai to a su mengji nen lemin lo chanwang ani don hi in lo in me hle mai ati Jiming chuan kumthum liam ta akang me chwa ka chang khan mi zong zong ibuma 1213 lemi chang boka thi tur chu nang zo khi ini ati madam jo chuan boyi ka yang kha nangma tha hi emni engtin ngei tha thei ti in ril runa tak chuan na zota Jini la chuan zamna nei me lo hian ka thata ahma saberin ake ka titla ka ti chuan ahmai ka ti cheboka chuan kang mei ti chhuakin mongchang in ka kanral tir ta ni kha tiya asoi lai chuan mengji chuan chumi hun lai thil thleng yan yan hne na chwa tura angen lai te chlo ngai to le tin siom ti tak chuan chapin du tok ro alo ti sepa Jini chuan la soi zum zelin joyang kha ka kut nge yin ka hal hlum ta ni kha ti in anuya mengji sha na nei le chom ti lu tuk chuan du tok ro jaw yan yan ti engtin nge ui ka hnung zui tu chu ka hmangai theyang alo ti han fei thin rim lu tuk chuan ka that don se ti in are lai chuan Jini chuan chem chuan a ngonga vitin a that le tamak atlan che tur chu Mr. Jo in dana tum chuan chembok chuan lo hliam ve le in atlan che ta nga la anuwa hospital lo langin mengji chu alo la har theilowa doctor chuan a lo thon om to lo thu le rei lo te ya alo har ma yang ma sedam lo hi a shat na lam a khoi dewa chu wang chuan alo har huna po a shat na hi a nei le ta ngem ka soi chang theilo a ti chuan Jiming chuan I soi omja chu thil dang a shewek to don lo iti ti na emni a ti doctor chuan nu chuan mengji kutwanin mengji yang engtin nge ka kau don che po ka she to lo nun hlui pahni shat na pahni ilo har huna engzok ngei ron shat chuang nge ni a tu ma hi min ron she lo zo ka ngem ti a chapin ma se apoi lowe
engpo ni se ka hmangai thawang che ma se khongai in min the ngil lo theyangem kan pahni in sha reng tur tam tak kan neya kan upat thlenga omdun turin kan tiam kha ati mulmul lai chuan mengji aron menga jiming chuan han fei kha athi to a joji ni po athil ti man atwar boka karma salo khan inu le pa ten kapu an batlo a kanin nei thatur chungchang an soya apoi ka tilutuk ama khan in nei na ka pe thailo cheya ati mengji mel chuan mengji chu alo mu hil der le dai jiming chuan ma se tun chum chu engkim ka siam tha ang ati le chuan mengji chu ron har chiang ang chuan a ron thawa jiming chu tungei ni ati jiming chuan min shelo mo tungei ni in sha em ti in lau thong deuh chuan a zot nga la mengji la chuan at mel deuh hian liu yi fei ati jiming chuan I ming chu ju yang tun kuma kum som ni panga ini duana chuan kan nupui ni bok ati chuan mengji chuan I nupui mo a oi omlo ka du zong hi tiang hian alo chhia ni mo a thailo ti in doctor au nga la nakina chuan doctor lo kalin a thluak lama engma poi omlo thu shilin lungai na tur omlo ati chuan jiming chuan ani chuan tinge adu zonga chhia thu asoya enge mo fel lo omani lo mo ati le doctor chuan engki ma fel vek thu soin a chwa sana chota anu le pa te ron thlengin lim taka nu pa ati chuan jiming chuan I chung te sha ama se keimin shelo amo alo ti mengji chuan kanin ang ema hai theian ni hleinem ati mak Mr. Ju chuan I shat nai hlo le kan hlau lu tuka kan chung ko thum hian kanin mukhom le theya lim takin kan om to ang ati chuan jiming chuan chung ko thum a palia ni zok lawa mi ti in lim taka anin kwa khom lai chu ti buain mengji chu awakwa an hlim tlang dar dar hle anuwa jiming chu mengji chuan atir kwal char chara jiming ning to lutuk chuan ine ni po ka ni lawe I pasal ka ni hi ati mengji chuan ka shil to che kha lewi fei min ti ro ati a jiming chuan acha iluwa hian diklo engi mu chu omani ka soiboi pe to law ati a mengji chuan kala apple hi vel ro ati chota madam Ju alo thlen chuan grape lei tur a tir le in madam Ju chuan tinge engki mi shevek to a jiming hi hetei ti a ati chuan mengji chuan ama akat chunga aswal wanga ni hi ka rulle tangai ati chuan jiming chuan lo she manin chutiang chumo lo ni a iti der ti ka she sa vek ti ya dek ngal chamin mengji in hetiangai ti chuan ka nei chadon lo che anya ati a jiming chuan tuna chuan kanin nei thla kan la ang ti in apu chuak ta mak atop ta